Ludwig van Beethoven, a hun laia rimawi phuahtu composer ropui bera ngaih chu Germany ram Bonn khuaah December 1770 khan a lo piang a. Mi tam tak chuan mihring lo piang chhuak tawh zinga rimawi phuahtu ropui ber niin an ngai hial a ni. A leina hnaite chu Lalchhungkua inrimawi tumtu atana an hman thin an ni a. Beethoven-a naupan zual lai chuan chhungkaw hlim tak leh khawsak harsa lo tak an ni thin a. A pa Johann-a hian sum leh pai a thawk chhuak tha thawkhat hle a, chu mai bakah Beethoven-a pu hian an chhungkua hi a pui tha hle a ni awm e. Kum li mi lek a nih lai atangin a pa hian piano tum a zirtir tan der tawh a, thiam tura a duh lutuk chuan Beethoven a peih lo chung mittui tla par chunga a tum luih tir chang pawh a awm fo thin an ti. Piano tum chu a chem kalna zawng tak a ni tih an hre thuai a, zir pawh a zir thiam chak hle a ni. An chhungkaw khawsak a lo hau tak deuh takah chuan an pawisa neih sa chu an hmang ral chak hle mai a, an rethei ta tulh tulh mai a. Beethoven-a pu chu kum 1773 ah a thi a, a pu thih atang hian a pa hian zuin a ching ta tlat mai a, an chhungkaw dinhmun a chhe ta zel a ni ber. Mipui hmaah rimawi a tum hmasak ber tum chu 1778 ah kum riat pawh a la tlin hmain a ni. Kum 1779 tawp lamah khan amah chhertu ber Christian Gottlob Nefi bulah rimawi tum a zir a. Hemi kum vek hian a zirtirtu pa Christiana hi Lalchhungkaw tana organ tumtu ah lak a ni a. Christiana kaihhruaina hnuaiah Beethoven-a chuan music mawi tak tak phuah chhuah a zir a zir ta a. Kum 1782 ah phei chuan a zirtirtu pa rual hian hlawh neia rawih a ni ve ta a ni. Kum 11 mi chauh a nih laiin lehkha zir a chawlhsan a, mahse lehkha zir a chawlhsan atanga kum hnih a liam chuan Bond khuaah music tumtu pawl opera zingah mumal takin a tel ve reng tawh a ni. A hlawhtlin chhoh tak em avangin 1787 ah chuan Vienna khawpuia chutih laia musician ropui ber Mozart-a bula music zir belh tura tirh a ni a. Vanduaithlak takin a nu a thih tak thut avangin Mozart-a bulah hian a zir rei thei ta lo a ni. Mozart-a hian Beethoven-a hi music a thiam hle tih a hre chiang a, a ngai ropuiin hmun hrang hrangah rimawi tumin a la kal thin dawn tih a hre chiang hle a ni an ti. A nu an thih leh takah hian a pa chuan a zuin a sim a hnehin a heh zual sauh sauh mai a ni awm e. A nu thih atanga kum nga chhung chu Bonn khawpuiah a naute pahnih chawmin hna a thawk zui a ni. Kum 1770 khan musician ropui tak pakhat Joseph Haydn-a chuan Beethoven-a music phuah pakhat a ziak chu a hmu fuh a, tha a ti hle mai a. London-a a zin a lo let hunah zirpui a tiam a. Tichuan, kum 1792 kum tawp lamah Beethoven-a chu kum 22 a niin Haydn-a hnenah violin zir turin Austria khawpui Vienna-ah a pem ta a. Bonn khawpui lamah a let leh ta miah lo a ni. Haydn-a nen hian kum khat aia rei an zir dun a. Vienna khawpuiah music thiam tia mite hriat hlawh turin Beethoven-a hian hun a mamawh tam lo hle. Concert te buatsaihin mi challang tak tak te an tel thin a. Haydn-a nena an zir zawh hnu hian music tum leh phuah thiam eng emaw zat thianah siamin an zir ho thin a. Vienna khawpuia music thiam ber ber te hnen atanga zir belhin Beethoven-a hian amah zirtirtu atan a hmang a ni. Vienna khawpuiah hian piano tum thiam tak a ni tih hriat a hlawh chak hle a. Piano tuma Vienna a mipui hmaa a inlan hmasak ber chu 1775 ah a ni a, hetah hian ama music phuah leh Mozart-a phuah te a tum kual vel a ni. Haydn-a nen pawh hian mi harsate tanpuina atana buatsaih programme-ah pawh an tel dun a, kum eng emaw zat chhung chu Berlin khawpuiah mai ni lo, Prague khawpuiah te pawh show a nei thin a ni. Kum 1900 khan Prussia ram piano tum thiam tak nen intihsiakna an nei a, Beethoven-a hian hnehna a chang a ni. Vienna khawpuia piano tum thiam berah ngaih a ni zui ta zel a, hemi kum vek hian concert a nei a, tah chuan ama rimawi phuahte bakah Mozart leh Haydn-a phuahte an tum a, khawvel hmun hrang hranga mite hriat a hlawh phah ta hle a ni. Kum hnih vel a ral leh meuh chuan Mozart-a leh Haydn-a tih lovah chuan a hun laia Changthar music phuah thiam bera ngaih a ni ta a. Kum 1905 atanga 1915 kum sawm chhung vel hian a music phuah zinga a tha ber ber te a siam a ni. Kum 1900 vel atang khan a ri hriatna a tla chhe zel a ni tih a inhre tan a, mahse hei hian a ti zam chhe chuang lo. Mipui hmaah piano play chu a bansan a ngai ta thuai thung a ni. Kum 1911 khan mipui hmaah piano a tum hnunun ber tur atan ama phuah. Piano Concerto Number Five chu a tum a, hemi hnu hi chuan mipui hmaah piano tuma inlan a duh ta meuh lo. Mahse, music phuah lamah chuan a inhmang zui zel a ni. Kum sawmpakua a ral leh meuh chuan a beng chu a chhe ta tak zet a, midangte be pawh tur pawhin pen leh lehkha phuan hman a ngai ta a, ziakin zawhna te an zawt a, tawngkain a chhang thung thin a ni. Eng emaw chang chuan mipui hmaah music an tum ve leh zeuh thin a, mahse a hun tam ber chu rimawi phuah music compose nan a hmang a ni. Hetih hun lai hian Vienna atanga hla lo te thingtlang khaw pakhatah a hun a hmang deuh ber thin a, ke in thui tak tak a kal thin a, ke a a kal lai hian hla leh rimawi phuah tur thar nalh tak tak te a rilruah a lo lut thin a, note buteah a chhinchhiah nghal zel thin a ni an ti. A ri hriatna lo ta chhe zelin a beng a lo chhe tak tak takah chuan music pawh a hma ang chuan a phuah tam vak thei ta lo a ni awm e. Mahse, a beng chhet hmaa a phuah te aiin a beng chhet hnua a phuah te hi a quality a tha fe zawk hlawm niin an sawi. Vantlang zingah pawh a khawsa tam vak ta lova, mahse sumdawna eng eng emaw ah chuan a lo inhmang zui a, mahse a hlawk teh chiam lo a ni awm e. Kum sang ka zariat sawmpanga khan a unaupa Casper Anton Karl-a chu a thi a, a nupui leh fapa pakhat a thihsan a, a fapa thihsan Karl-a chu kum kawmi chauh a la ni a. Karl-a enkawltu, guardian, atan hian a nu Johanna-i leh Beethoven-a te hi ruat an ni ve ve a. Johanna-i nun pawlawh leh fel loh em avangin kum thum hnuah chuan Karl-a enkawl hna chu Beethoven-a kutah dah a ni ta a. He a unaupa fapa hi a nungchang a that loh avangin enkawl a hau tak hle a ni awm e. Kum sang ka zariat 26 khan ni khat chu mahni intihhlum a lo tum hial a sawi a ni. Beethoven-a chuan a thiante thu rawn zawmin Karl a lo that chhuah leh hnu chuan sipaia chang turin a thawn ta a. Mahni intihhlum tum a Karl-a thil tih rapthlak tak mai hi Beethoven-a rilruah a cham reng thin a ni. Beethoven-a kut chhuak hnuhnung lian tham tak si chu The Ninth Symphony tih a ni a, Gardnerton Theatre-ah kaih ama kaihhruaina in he rimawi a phuah hi tumin show an nei a, mipui hmuhnawm leh mawi tiin an mahni lawm a, an au dur dur leh che vel thawm chu an soloist in zei zira a kawh hmuh hma chuan a bengchhet avangin a lo hre ve hauh lo mai a lo ni awm e. Kum sang ka zariah 26 ah chuan Beethoven-a chu a unaupa la dam awm chhun Nicholas-a hnenah cheng turin a kal a. Vienna khawpuia a kir leh chuan pneumonia natna a vei a, he natna atang hian that chhuah fel tak tak a nei thei lo a ni. Engemaw chen hnuah phei chuan khum atangin a thih ni thlengin a tho chhuak peih ta meuh lo a ni. Tichuan March ni 26, Sangka zariah 27 ah chuan thin tha lo avangin a boral ta a ni. Mite ui a hlawh em em a, A vuina inkhawmah pawh mi singhnih vel lai an tel a ni. Beethoven-a hian nupui a neih hriat a ni lo va, mahse, Gilita Gikerdi-i nen an inhual thu erawh chu an sawi thin. Instrumental music hmasawn zelna turin a thawh hlawk em em a, thiam thil ngaihsan awm tak valued art form-ah hlawhtling takin a chantir a ni ber mai. Beethoven-a te hun hma lamah hi chuan mihring awka leh zai tel lo, rimawi tum ringawt chuan ngaihhlut a hlawh tawk lo hle a ni awm e. A chanchin an sawi thin zinga pawimawh tak mai pakhat chu tum khat concert a nei zo stage atanga a lo chhuak chu amah ngaisangtu leh a thianten an rawn zim laih laih a, a piano thiam zia, music mawi zia leh skill a nei that zia chu an fak mawlh mawlh hlawm a. Nu pakhat mak ti lutuk chuan, A va han thiam chiang em, mi danglam bik tak a ni. Pathian hian hetiang music thiamna thil pek danglam tak mai hi min han pe ve mai se la aw, a lo ti zauh a. Beethoven-a chuan ti hian a chhang a. Keimahah music thiamna danglam tak mai i hmuh hi Pathian thil thlawn pek a ni i ti maw? Nang pawhin hetiang thil pek hi i dawng ve thei asin. Piano chawl hauh lovin nitin darkar riat kum sawmli chhung tum thin la a tawk mai, tichuan keimah anga thiam i lo ni mai ang a ti e an tih chu. Thawhrimna tel lovin talent neih that ngawt a tawk zo lova, thiamna danglam bik hi teima taka zira neih theih chauh a ni tih a chiang hle.